ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chu nga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula no pang thon thu chi sang sang ka ron da te hi in lo bis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me tuna kan thon thu ngai thak tur chu Choak le a thian Pathumte ti ani India rama ram hnuai zau taka hian thingkung lian tak mai hi a awma chu thingkunga chuan Choak upato tak hi a chenga abu chu rin om taka sak ania a khosa nuam sa hle ni anupuin a thi san to a afate chu an om hrang vek to boka chu wangin ama a in enkol bak chu ti tur dang anei lem lo ani chutiang chuan nuam sa takin anung ve a ti tur anei lo em awang chuan a then om te chunga thil thleng te chu angai ven hle thin ani ni kha chu a in atanga ada chhuah lai tak chuan pa pakhat hlawm hmel tak ron kal lai hi a hmuta a chu pa chuan a kut le lamin tiang a kenga a kut le lamin len a keng boka Choak chuan chu pa chu thil thalo ti tum ani nge yang ka thli thlai tur ani a tiril rowa abu omna thingkung hnuaiah chuan chu pa chu adinga a len chu leah chuan a pharta duai maya ai te tangin bu hum aron phora lena chuan a thek kwal ta dan dana chutianga ati zo hnu chuan thingkung lian tak phena chuan a bi ruta a Choak chuan chu pa in savachunga athil ti tum chu hrethiamin atiang ken po chu enga tana ken nge ti a hrethiam hal mai poka arin ange in thil chu alo thleng ta parva rual an lo thloka chung zinga pakhat alena wanga an lala an thlanthar parva moi takle mulnal tak mai chuan aron hova buhum an hmu chuan rang takin an thloka len na om ti reng an threlo ani ti chuan parva lalpa chu aron thlok thla a parva dang te chuan a ho chuan an ron zui ngal boka ti boi tu om lova choi thuai chu an ngak hlel hle ni ma se an lom na chu a rei lo hle mai an vai mai chuan lena chuan an tang ta tlat maya thei to pin tal chu an tuma an thla te chu za pin mang ang takin an awa Choak le patling thingkung phena om te chuan ngoi rangin an lo thlira chu pa chuan a tiang ken chu parva fok hlum na tur chuan chelin a in ring ran maya Choak po chuan enge thleng zelang ti hre turin a lo thlir ve reng mai boka chutianga Choak le chu pa chuan an thlireng lai chuan an rin lo deuhin thil a lo thleng ta tlat mai parvalal pa chu a lo fing hle maya a ho te hnera chuan len kha in muin chuk vek ola a rualin van lama chak takin thlok chho ro le atita chu vele parva ho tu de thu oi thang chuan i helovin an ho tu pa soyang chuan an tita an vai chuan len chuan chuka an thlok ta ni thara chuan an moi hle maya reilote a chuan hmu phak lova hlataka an thlok bo ta diak mai ni patling lo biru reng chuan arin lo lutuka thil a lo thlena wang chuan a hril hai hle maya thingkung phena tang chuan lo chhuakin sava thlawna ram chu a en wang wang maya a phun nuah nuah a kal ta ni Choak ero chuan chu pa chu a lo nui zat hle thunga hlafe an thlaw hnu chuan parva te chu an lo ha ta a len chu a ri mai baka thil rit tak an la thlaw kwal pui ngai lo ani an ho tu pa chuan chawl turin thu a peta a ti chuan ram hnuai hmun fai le theng tholaya chuan thok la turin an tum ta a len ero chuan la khu vek thunga an ho tu pa chuan helen min lak sak thei tu tur ka chim tir thian pa hirnaya hnena kan kalangai ni len thui te hi a se chat thei nge in kring ani a chena chu in hriat angin thingkung min manna bula khan ania lei chung thuk taka a in chu oma ma se a in lu na tam taka oma kalna tur chu kan hmu nge in karing kan va thlen ve le a hriat ngei turin kan vai in kan au rol don nia atia parva chaw to tak te chuan an hmui chuan len chuan chu bet le ta far maya an local na lama chuan an thlok kir le ta Choakin an lo kir le hmu chuan mak a lo ti hle maya an man na hmuna eng wangin ngen lo kir le ti te angai tu a reilote a chuan a chan chu a hret ta mai ni
phur takin abu ka tang chuan ron thlok chhuaka thingkung zara chuan engkim mu thei turin a han furem te a parvorwal chuan a rualin hirania an ti ta tuar mai a choak chuan a ril ruin chu te chu khulai chhimtir hming ani chuan enge ti sak theng le a lo ti ril ruwa chu tianga a ngei tualai chuan chhimtir ha hriam zia chu a hre chhuaka parvalal chu a fing hle mai thiana ka siam te ang ati ta a chhimtir ko zona an rik nuai ta ka chuan hirania chu lo chhuak ta a enge ti tur ti chu hrilpo ngai lovin len thui chu a se tan ta a hmasa bera an lalpa chu han chhuah phota a hnuah a dang zawng chu a chhuah le ta a an lalpa chuan thian an lo ni reng ani i chungah hian kan lawm hle mai a ti a tichuan hlim takin an vai chuan vansangah chuan an thlok chho le ta a an thil ton chu an theihngil le tawh lo tur ani mai baka leia eitur en chiang lova chhar mai tur ani lo ti an thre chiang hle to ani sava an thlo bo hnu chuan chhimtir chu a ina akir le ngal mai lova a omna vela bu fai lo dar noi mai chu a ei ta a kan chung ko kham khop chaw helai hian a lo om rang ani hi atia chutia chaw a ei lai chuan chaw ak chuan a ron zom ve a fukna thingzar tang chuan a ron thlok thla a hirania lagu patin ka nia ka thiana tan ka du che ni parva te tan a ithil ti kha kalo hmuwa chhimtir fing takin ni ti ka hreta a ma ni inda thain midang pui i peina te hi tha ka ti ni atia hirania chuan i hre sual ani chu i ngai angin kamol lo i thian ni ka du zawng hlei nem i rila tram chuan min ei mai i hre hauh lovang chu wangin nanga min ron biak thatna kha enga ma ka ngai lo a lo tia kwa chuan a kal ta ni chaw akin a ron man thei tawh lovang tia chuan a ron hoi le a i buah kirla min ti buai su a han ti zuia chu thu hriat chuan chaw ak ril ru chu an na hle mai a ani na taka chuan chhimtir chu a ngaina tak tak pawh ani lo atana ala tangkai thei a rin wang ania engti kai mo chuan tranpui ngain ala om lovang ti tunge hria hirania thu zawma a buk lampan ta mai lo chuan chhimtir kwa chuan alu a han rol luta a thei to pangin a tom hian chu tiang chuan min ringot lo la ka tina ngai lovang che ka thiana tan du lo che pawh ni la ei ka tum ngai lovang che ril tram hle pawh ni la thlai chauh ei chi ka ni hi hringe yang sa ka la ei ngai lo reng min en chin la chaw ei dun te ang chuan kan thu soi chu kan soi thale don nia atia hirania chuan langgu patin thu soi chu a hriat chuan ala fim khur hle maya ma se to pa chuan tlai chaw ei pui chu rem ati ve ta ni bu fai tam taka oma chu kan ei theiang ka kwa azima ileng don lova ibu ka ron kalkata na rem lo boka atia ti chuan an pani chuan chaw chu an ei ta a an ei kham ma chuan thiana anin siam thei ta ni ni tinan mu thina bu fai dar nuai an ei zo hnu chuan ni tin chaw ken zia an rem ti ta a chu tiang chuan hun enga muti chen chung chu an chaw pai te an ei dun thina hoi kho thon nuam ti tak chaw ak chuan chhimtir hnena chuan mun danga kalila thai ti lo mo helai om rem hi chu kaning deuh ani mel tam lo te a sawn lui a oma chumi bulah chuan thian tha tak mai mandara ka neia ani chu mi tha tak ania a rin tlaka a chemuang na in mi fim khur tak ani ka hmel thiat tir du che ni chola tam taka oma karwalin vatlo i du em ti in azota hirania chuan engtin nge ka kal theiang i tan te chuan a har sanang i thlok thei miawa mel tam tak ka kal thei lo chuwang chuan helaiah hian ning tak chungin ka omani hi alo tia lagu patin chuan chu tiang te chu boina tur ani hlei nem ka hmuin ka chep petang chenga ha mi alovin ni thleng mai don alom atia hirania chuan rem alo ti ta a atuk jing hma taka chuan thian dun pahnih chu an chuak ta a darkar engemaw zat an thlo hnu chuan chaw ak chu a ha ta hle mai a ama aw hriat pawh a chak tawh bawk nen tichuan leilamah a thlok a thian pa chu dim takin leiah chuan a ngata a han hram hrok a ari chuan hirania chu a ti hlau thawng hiala engkim a tha em ti alo zawt vata lagu patin chuan engmah hlo thon tur om lo karin ai ni lo rit dewa chu wangin chawlh lok ka mamawh mai ania chu baka
karila drama nang poi di be tho karing chu wangin heta hian ria kila naktuk zinga kan kal le donia atita hirania chuan rem alo tia por takin cho chu an eita muturin an han bot seya choak chu thingkunga a fuwang maya thingkung zungkara chuan cheichim chuan mutna asiam ve ta bokani atuk zinga chuan an thlok chuak le ta reilo te chuan lui chu an thleng ta satel hian hlim takin alo hmuaka an pathum chuan rei takan in koma in then to lo turin thu an tiam hiala choak le chimtir ai dam rei to satel chu abula alo nuam hle maya tong chu chak tak mai langku patin meu po in athu sei chu ngai nom ti takin angai thladau tawa satel aming mandra raka chuan chimtir hnena chuan ivun te hi nemin apan boxia hetianga thui ron kal thei hi amak ka ti got mai keite chu han en la kavun hi helai hnaya ransa te ti na theilo ang tlukania ani point an the chianga ka om pho cha zia le sak zia hi han en chiang te sakei tin riam takte mu te point an tina theilo ka hlo ber chu tu emo hian an lo ei de ang chenga langku patin nen hian kan zong chia mang che ti ka hlawani atia chimtir chuan isoi chu ka hrithiam alom ma se hlo om chuan kabiru zung maya in pahni ai chuan big bo chu kol samzo ka lom katan chuan hna ro te le lunga hnim te po in phenna an tlinga nangni chuin liana olsam taka hmu thei in nia parwa te man an ni po khan langku patin bakin min hmu hlei nem alo tia mandara ka chu lau thong viau ma se chimtir le chawak chu an hlim hle maya boina omlovin rei tak chuan kho sa hopa ni kha chu an pathum anglo tak mai ransa pakhat hian aron fin ve ta sakhim hol tak mai ania sapel tu te hlavin aron tlan chuaka lui leukai thei tur khop ero chuan a chaw sia ti chuan thian pathum te chu aron hmu ve le chuan aron thu nok maya maktak main sapel tu te chuan an ron zui talova akalna lam an thelo ti chu a chiang maya satel le chaw le chimtir chuan an lo khongai hle maya tong du ti taka chawak chu aron tong chuak masavera engi chunga thleng ni alo tia sakhi chuan ka thi hun dar kar lo thleng ta mo ka ti man to a sapel tu tam takin min uma tuna po hian himin kala in hrelo alo tia langku patin chuan ka han thlok anga ka han enange ti pain a han thlok chuaka reilo te chuan alo kir le a sapel tu te chu hlataka an kal to thu aron hril ta ni an omna bul lui lam hnung chonin an kal thu te a hril boka sakhi hlawna po chu zoi in a re ve ta thian pathum te chuan sakhi hnera chuan an thil to te chu an hril liama satel chuan itana thaber chu min lo zom ve hi ani por takin cho eila lui tui khu han in bokla I har le vak mayang ka thian palagu patin hian kan him lo alo in fi anga thil hlom a om vai chuan min hril vat don alom hirania hi itan hlutna anei kherlo mai thei ma se atina don mi alo chenia alo tia chutianga ngil nei taka an lo bia ka wang chuan sakhiril ru chu a khoi hle maya thian pathum te chu zom ve arem ti ta kar tam tak chung chu tlong takin hunan mang howa anti turte nilengin antimal nilengin amal mala anti hnuwa an pali chuan zana anin hu khom le a an ni man dan te an soi ho le thina chu tiang huna chuan chawak chuan soi turanga ber thina sakhita na hlom om le om lo a hre theya atangkai hle mai boka zan kha chu thla abial hle maya sakhi chu aron hong ta hau lo maya a thian te pathum chuan an ngei tu hle maya chawak chu thingkung sang bera a han thloka an thian pa bo chu a han zonga lui kama chuan thil dum deuh hi azuk hmuwa tlaitin sakhi in tui a in na hmun ania ama ani nge don khu tiril chungin a han thlok hnaya sakhi chu lena alo tang reng mai hi alo nia theito patal chu atum po in thei bok si lova chutianga mang ang taka alo omlaia chawak local chu a hmu chuan alom kher mai hman moro sapel tu ten lo kir le hmain min chhuah vatro chuti lo zong min that mayang alo ti chul maya chawak chuan ke chuan engma ka ti sak theilo che ma se a thei ka hria lom parwa chan him tu kha ila hria em ti pain
hirania ron hruai tur chuan a thlawk bo le ta chimtir le satel chuan an lo ngak hlel hle maya reilo te a chuan chimtir chu a hmuia chukin lui kama chuan a ron thlawh pui le ta chimtir chuan reilo te a len chu a se chat zo ta a aya le tam taka lian sakhi nuna chu a chan him ta ani ama ve tu hrui a han om talo chu sakhi tan chuan a lom om hle mai a ke te chu a han char le theita ani sia chimtir hnerah chuan ka chungai thil ti hi ka thei ngin le ngai to lovang i du min dil ro ka thei zawng ani phot chuan ka ti sakang che atia hirania chuan engma ka du hlei nem inuna ka chan thei hi ka lom hle ni ti in alo chang hmana sapel po satel po lui kama a ron hleuh phei ve boka sakhi chan him ani chu lo lom ve hle maya chimtir chu fak mol mola ti chuan an riat na hmun lam chu an pan le ta ni satel ero a chen muan em awangin an kalsana akor chawin a chan him theim ti chu an thredon ta ni lui kama tanga thui a thlen hma chuan sapel tu chuan sa amanem ti en turin a ron kir le a len chu a omna alowin son tir hriat chuan a lom lo hle maya a saman chu a tlan chhuar le ani ti po a hre thiam ngal maya uluk taka han en chuan hrui chu se cha ani ti a hre thei maya engsa in nge len hrui chu lo se chat ti hriat tu min han hoi kwal vela cheichim chu a hmulo na in chemong tak satel chu awa hmuta awamana a len chuan a tuam ta kaman ro pui viau lo na in engma man lo ai chuan a tha thawe ka len ti the tu chuan ala hre khopang ati bulbula chutia satel alo ho thleng ve talo chu sakhi le chawak le cheichim chuan an ngei tu ata hle maya an in berona an tan hlom thei tak ni ma se an thian chunga enge thleng ti chu hriat ngei an tum ta ni tuntuma chuan chimtir chu sakhi chunga a chuang ve thunga an rualin chawak po chu a ron thlawk boka an hlo angei dan thian pa chu sapel tu chuan lo manin alo zak ze hi alo nia ani chu an lampan chuan a ron kal hi an hmuta maya chimtir chuan sakhi hnenah chuan rang tak hian le a tlula thider ngal ro atia chawak hnenah chuan sakhi lua khan fula amit chuk chuak tur ang takin om ngal ro ati boka hirania thil soi om zia hriamia lo chuan thuai takin an ti ta sakhi khawngei thlak tak chu lom lo deuh tak chung hian amuta zan maya sapel tu chuan a hmu nge yang ti a rin thei maya sapel tu po chuan a ron hmuta nge ya sakhi chu ka du zawk a lom ti pa in a satel ken lai chu leia chuan a da man hmo takin a ron tlan ta a ron hnai ta mo ti ve le chuan sakhi chu a tho thuta a tlan chheta dei maya sapel tu chuan a uma ma se a phatalova satel chuan hirania ron tlan a hmu chuan a lom hle maya man moro min chhuah vat ro alo ti chul maya reilo te a chuan chimtir chuan len chu a se chat zo ta sapel tu alo kir le hma chuan satel chu luya chuan a hleuh kai mana chawak le chimtir po chu an rian a hmuna chuan an ron thleng le ta boka sapel tu chuan satel a hmu na ron thlen le chuan satel po alo tlan chuak de ni ti a hmuta ngala makti tak hian helai a hian doilam thil a thleng ani hi sakhi kha ama ngo chuan a tlan chuak thei om der si lova ti pa chuan a len che nuang chu a en vung vunga thian pali te chu anin hmu khom le ta an thil ton te chuan soi hova sakhi le satel chu cheichim chunga an lom hle maya an fak top hlei thei lova chawak ero alung ni te chiam lova ke chu om lovela hirania hi in tong mi alovang nangni ain ka thian ani masa alo tia satel chuan iti dikalom ma se ko om pho hi chu om lo se ka tlak khan ka thi dei tong alo tia sakhi chuan sapel tu khan hon ta chesela I om pho kha atangkai te chiam lovang ka ngai dan chuan hirania wanga nungdama lo om kan ni ateina chaklova ma se ke ni ain afing dei zoka chu wain ka ngai sang tak zetani athu kalo oi kha kalom hle mai thider turin min ti khan satel a chan him don ti po kalo hre thiam reng reng hle nem alo ti ve boka chawak chuan in du chuan ngai ro ma se ka ngai dan chu la ngai reng ke chu om lovila hirania hi in hre hau lovang alo ti ve le boka chu tianga in hnial borbor chung chuan thian pali te chu an hlim hle maya in then mi alo turin thu an tiam thar le
an tiam ang nge in kum tam tak hlim takin an cheng ho ta ani kha zong kha ni e